mizo ton hriat subscriber te hne na tanga ka donte hostel kan omlaya ka thil ton ziak tu duat pui ka ni a ka thian te chuan duati tin min ko mai thin kumsang ni som paruk khan zirna thazok du awangin kanu le pa ten hostela min da thian ngai na mi le thian kompe tak mi ka ni wang te po ani ang hostel ka oma tanga reilo te a thian po ka nei ngal nual mai renga kan hostela hian khum pakhat zel mi pakhat tan min pe in meichia ti taka keima nia mut ai chuan ti in bedmate kan nei deuh vekani ka khum pia chia feli amu a apia le a sangi mu in akil berchu ruati khumani kar tluanin kan huna khat em thina han hoi thoven na hun le riluti zang khaina hun po kan nei me uthin lo chungti ani awang chuan in rin ni zan hi chu chol ha dam nan mangin kan warden hian tv min en pui thin hei hi meiche ho tan bi kani dar soma light downin kan muzui ta thina ni tum khat chu inrin ni zana inrin ni zan danga kan ti thin angin film kan en le a hemi zan hi chuan senior ten alak lo e mai en zo lo lo ang u anti awangin dar som pakhat le chan ve thleng kan menga hemi zan hian senior ten alak lo e mai en zo lo lo ang u anti awangin dar som pakhat le chan ve thleng kan menga kan ti tur tul ti nge ngai ho kan ti zo a kan mut na thewa kan kala kan senior ten an ron check zo chuan kan mut pui tur te bula kan kal le mai thin hemi zan po hian chu kan ti dan ani hetia kan ti na chan chu senior te hian kum khata pakhat aya tam mut an phal lo wangani dar som pahni pel nuwa nu I chuan zan in chu I khuma mu ve to ang ati awangin ka khuma aron pheya reivak lo kan ti nuwa kan lo mu hil zui ngal maya min ron kai har tu an oma wangin kamenga feli haloni duati kamu hil theilo I khum le ka khum do zomila lo tol phei ula chuan kan pathumin mu ang u hati a ka khongai deu wangin I khum ron son pheila ka ti ve thung aron nor son nu chuan in siam thamol molin kan muzui le ngal kamu tuilai min kai tho bok nen kamut le po chuan kamu hil zui le ngala rei kalamu hil man lowang ti in ka thian nu feli bok chuan duati harte aron ti le a phak fe hian enge mu ve mai te ka ti a ani chuan kha aron ti le to ati maya angai na hrelo takina ma chu ka en ha ringot chuta nui de usuk pa hian engmo ka ti a kan bed cover khi aron pot le thina lom a rei to ka har char aron ti le a mel en mai po chuan a hlau hle ti chu hai rual ani lo kan thosi len chung khu nan hian bed cover kan mang thina chu ani felin anron pot thin ati chu ama vek chuan ke chu ka hlau aron ti le a engma ani lowang muang u ka ti rual deuh tho chuan bed cover chu voi ni ron potin aron tlatamai kan hanzar hian clipin kan chil bet vek zela khi tho mai chuan atitla zo lo turanga yani chuba ka heti hunla hian tukver kan honglowa thi atholo hrim bok chuti chung chuan feli tong thlamuan nan thi aniang katimaya ma se ka thu soi chu angai saklo hle ti atong kam chuwa ka tang chuan ka hre chhun zom ngal feli chuan so tina en vungvunga enge ti pa kan hoi ve chule ruati khumlama tang chuan palian zet mai hi aron kal pheya khat yang em a palian le thau kha kala mungai lo kan zon alo thlendon chuan puan zar phena abo zui ni main ka hria nu I chu atrapa ke chuan ruati ani kha atho a le to ani kha kati a chan chu ruati hi ama alen mai ba ka tho a ta ching hle a chu rem changa la in ka thian te tong thlamuan nan ka mangani nu I chuan ruati khuma chuan vakalte ama ani le ni lo wa en la ati a eng wangin nge moin hlau viu le ti pa in ka tho ngal kan bed cover chu zar thamol molin ruati khumlam pan chuan ka phei ngala khum ka wa en chuan lauti hriat takhian ruati chuan min lo mel kiau mai ruati ilaminga lo ka ti chuan local te ti in min pot chung mai
ruati hi kan class a hian kombik po anei lova in nel hlom viu ma ila thiam anei lo tukani ke chuan ti tlang nel tumin ka bebor bor thina ani po in min ngai na ve hle in ka ria chutia laumel taka min lo po ta ka chuan abula chuan ka thu a hlau em chan chu hetiang hian min hril kamu hil kha ka har hlola ka khum thlanga hian bang chumri ka ria bedroom mi an lu tani ringin mutle mai ka tuma ka bed cover hi aron tol le thin kaning deuh chuan zar that tumin ka thu chuaka ka khum zona bed cover thlanga hian hlimthla palian em mai hi ka muthut mai a hlimthla atang ringot po in alian hle ti ka ria ka hlau lutuk chu ka in khuwa ka rizai aron potle thina somi a khuma amu box zilo ka hlau zia chuwa chuta palian chu atong ria thei si lo hian a phun bulbula ka khum vel chu aron kal hual ni mai hian ka ria arim chia in a thomana em bok midang hian an ria anga an ron har mayang ka tiril ruwa tuma ria ang po in an om si lo a hnu dewa in khum lampan ni om ang takin khalamaron kal thom kha ka ria iron lang le kha ram huye moka ti che a chu wangania lau mel taka ka enche min ngai dam don nia atia lau tak le tri tak chungin abula chuan kamu ve a ma se engma kan muzui talovani kumsang ni som pariat kum khani ta in ka ria first term exam te kan zowa kar ni travel cholmang tura ma ni kholam kan pan hnuwa cholte mang zovin hostel a chuan kan lut khom le a kan hostel a hian class 11 no pang le ke ni class 8 no pang te chu kan om khom le lam hostel a midang an om ve thunga hostel a kan lu na po ala rei lo zan kha chu unun pui hian abula mu turin min soma unun pui hi kan soi chiang dewanga kan senior ni in tle ma chiang lo deuh an tiang kha ani anu le paten an thi san ve to tumi chuna chuan unun pui chuan voin hi kanu le pa te thi chamania atia anu le pa te nen an thalak hlui cheto angreng tak chumin ko hmuwa thalak dang ho nen chuan kan enduna chumi zan chuan min somang nge in abula chuan ka vamuta ani kamu hil chu del turi tak kane wangin ka har hlola ka lu chu tu ti hriat lo chuan alo chula ka chunga chuan thom ka hriata wangin ka en chowa ka che theilowa ka au chuak theilo bok in chunga chuan chhun lama unun puin anu le apa thalak min hmuwa apa jok ngei mai chuan silinga bet chung chuan min ron ena min ron nui vak vaka ka hlawa ka che thei si lo chuta ka chala chul tu chuan iti hlawania boipa ron chukro atia anu chuan unun pui chu mangai ti hriat tak hiana ena amit tuite atla a chuta min ron tlo sok tu omin ka hara ka thokok mai uboi pui khumlama ka tlan pheya aron hara ka khurna salutuk chu duati nangma ti ro engeni ta aron ti a engma ka soi theilo ka vota ka zoi veka ka muthil lai po ka hrelo zinga kan warden in min ron kai thowa mi bulaka mutawang chuan min hau nge kan warden bula chuan arukin ka hril ta veka ani chuan mai mi zialin I omani chu midang bula soi reng su nun pui tan po anuam lowang ati awangin kan hostel om chung khan ka soi chuak ngai lo unun pui chuan zinga ka tho khan ka bula ilo mu to lova min ti chuan zinga ka tho thu le ti har ka hlowanga ngoi renga ka tho thu ka hril ta ni naupang hruai bowatum ziak tu Mr. Black chak chuak kan khuwa hi Champhai district a thingtlang kho pakhat ani a kan khodai mai khuwa atanga kilometer khat vela hian veng thlang tui khura oma thal aloni hian kan khuwa chuan tuia har thin mawangin chu tui khur chu kan choina sa thin hle tum khat kan thenom te chu an fapa kumlimi vel le an ui nu buangi hruain veng thlang tui khur hnai vela thingla turin an chuaka nidanga po chunglai vela chuan an la fowa har satna engma an tok ngai lem lo
chumini chuan kong fai chin laia an ui nu buangi le an fapa chu an om tira an ui hi afin ve e mawang le ni danga har satna an nei ngai lem lo wanga ngai thataka kalsan an ni ti chuan thanglama chuan thingla turin an kalta a reideu takan lak nu chuan tui in pa chol tumin an fapa te omna lama chuan an hanlet le a an fapa le an ui chu an lo om tareng reng lo mai an thei ang tokin an omna hmun vel te chu an han zong kuala reife an zon hnu po in an thom hriat tu reng reng po a om lo tlailama chuan an mang angin khwachung lampun an ril ruk ta a an pa chuan an nu chu kholama zual ko vakal turati in ama chuan an thing lak na chevel an la kal lo na ho chu halo zong kuala heng hun la hian thingtlang a chuan minol puin phone kan la nei lova in biak po zung zung a har sa hle chutia an nu kalta chuan khwachung lu ma deu khwachung po alang thei to tia chuan an fapa le an ui chu a hmuta a an fapa chu alo trap na samai anu chuan in lama aron ho puya apa chu chung khat laina ten an valam le ta ani an chanchin hria in nu le pa te an leng hloma chuta an fapa in a soidan chuan nu buang inen kan om lai khan apa in kan hodon ti in min ho puya nu buang in bau vak chungin min zui zela koi kan thlenin apa chuan engma soilovin kong thlanga min kalsan da ya ka nge na ka tra vak po in alo le du to mi alo atita a upadeu ho chuan ram huain hruai bo tumin apa angina in lana an uin azui ze lawangin hruai bo ngam talovin konga khan akal san tamai ani ang anti an fa patha chu an hual sak nge atong tu te hi tuna po an ladama an fa pa phei chu tuna tlangwal ani to ani kanu thilton ama soyangin kan soile te ang tleirol chuak tirte kan ni a kan khu a chuan kum upa ve to tak damlo na tak rei tak khum beta damlo to puka pa hi a oma hemi kum hian thingsemwal pi aram chu lova an thea ni khat kan fe holam chuan pukola tui khuwa kan thlen ma chuan kan ma a puka pakal chu chiang takin ka mu ani kala tleirol a ve bok nen puka pachu adam to aniang a kan te ang ti in ka ta ngala kanu le pa tlan sanin ka dor mai kan ma koi ni na vel ka thlen chuan kan ma a fe ho ve then khat ka wa pha a puka pakha in lo muem ka ti chuan makti mel takin puka pa te chu adam lova hetiang lai thleng thei ani to lo ti in min lo changa ka munge boxi makti tak chuan ka chung te ka lo ngak ta a kabulan lo thlen chuan ka pa chuan a thla ani thu le ka pe min ti thu a soya ke chuan ka hrethiam lo hle ma se in kan thlen chuan puka pa boral thu chu kan hreta ani ti in kanu in a thil ton min hril ke hi kol rong ve tak nau pan laia ta to mi do izep tia an soi kani ngai lo ma se he thil ka ton hi chuan min ti hlau ve hle mai he thil ka ton na hi an la rei lo hle a atuar tu te chung lam karon box si lo wangin an ming tar lang lo mai ila COVID-19 wanga kan in lockdown reng lai kha ani ti ero kan soitel fra mange aizol veng pakhata mi in duai lo in kan unaw za in kan om ve a khuma po mu peilo thuthleng seya mut nuam ti tat kan ya wangin thuthleng se hi ka khum ani ve mai zanlam curfew ani nen are ma thin khopa zandang ang bokin phone khoi pa thuthleng ka khum ni boka ka zal lai chuan mi thom ri hut ka hria kanaw chuan eng thom nge monile ti in en turin achuaka keiro chu mi in ti buai velani ringin ka chuak velem lo reilo te a alo let le maya chanchin kalo zo chuan kongpuya khian an om khom deuh laya mel hriat chin chang zo tur ka hremai silo a chan po ka hrelo kalo chuk le dai ti in min chang keima po in ngai that lo na po ka nei em hran lo ngai tua zui em lo chuan kamu hil zui ta ngal mai ani dar ni vela chuan kan kongka in chum ri buru chuan min ti hara
kei harwang lo ve tak po min ti har khop chu abeng cheng ve hle ang kanau hi a harwang em thunga ka harve me uchuan kong hong turin ru matangin alo tho chuak dai to an en kuala pona te chuakin step te chu a thlira ma se tu ma mu anei lo chu makti taka phun nuwa chungin muturin alo lut le a ke yero mutla chuak bok nen ka tho chuak ve pe ta lem lo chumi hnu lok chuan kalo mu hil le ngal mai ni o mani kapuan sin lai hi ka kelama tang hian hnuk tu ang mai hiana in pot thla a vot ka ti chuan har chiang mang hleilovin ka hnuk chho ve maya ma se reilote a in hnuk tol le riai mai chuta zet chuan ngai reng a tha to lo launa in min mana ka khur der mai boxi po chho le mai ka tumla chuan tu ma mu turan om si lo pot bet tu an om nge ti riat takin atang ve tlat mai boxi ka hlau lutuk wange ka che son hlei theilovin ka orol a chuak thei mi alo le ngal chutia mang ang taka ka omlai chuan karil ruwa tong try alo langa rilru in mang ang takin pathian ka autamol mol mai pathian thadzia atakin ka mu ka ti lo theilo reilote a kapuan sin chu a in thla dul ta a keipo ka chakna te an no let le ta ka ti mai ka che son vele theita ani chu vele rang takin ka thowa kapuan sin lai po la man lovin ruma ka tlan lut roka kanau te bula chuan ka vamu ve ta ani mu mal po in kamu thei to lo kameng tluan ta zaka atu ka chuan ka in lu opposite building pakhata chuan accident ta wangin an nula an lo borala zana an pun khom chan po chu halo ni kanu bula ka thil ton te ka hril chuan kanu in dam thapa ngai accident ta han boral ta thut tharau mang ang in tong fu ani ber chumin ti a an nula kha ka mu om po kala hrelowa ani po in hriat po min hrekher lowang tun hnuwa ka ngai tu le thian an accident chungchanga khan thil fel lo engemaw omin ka hnena engemaw ron soitura nei ani thei mai angem tin ka ngai tu athin kapi thil ton hetiang hian kapi in a thil ton min hril kumsang khat zakua somruk panga khan kapianga ka hmingpum chu lalnun pari ni in pari emo parte minti mai thin kumno pangte kani lain kanu chuan min boral sana kan lanau pan ma wangin a om zia ero kan hreve vaklo u nau pian pui pathum kan neya kan te ber phei chu pom ngai alani nu tel lova kan khosak ve bek lai chuan ka pa chuan nu pui thar aron ru ho ta thut maya ni khuwa alo rei chuan kan nu hron po chuan fa te nein min en rang ta hle mai chokopuar po in kan ei ngai lo kan hlau thei mani cho kan kham lova cho kan lambel te hian bu tlein min khong fok thin a fa te sa a me pui lain keini ero nga thu tuitam taktel le marcha thak tok tak ne na ti polte kan chom thin kan hron chuan min ti du da tak ma wangin ramlama ka chuak na sa hle thina leipui te siamin ka fe ni tin thin hun te local zela katlei rol tran tirin kumsom paruk kani chuan ti luina in kan hron chuan pasal min nei tira atir chuan harsa ka ti ve hle thin ma se ni tin cheng duna zantin khum khatam mureng ta chu naw te pai chove in kan nu pa in kar po atha em to min duat thiamin min ngai sak em thin zu hi in ve zeu ma se arui po in boina siam ngai lo siam hnekin nu idu lo zong karon ti a min ngai dam ro o te ati thin tuivot ten ka buala naw pang ho phei chuan apa hi arui la hian ka hlau lo da izok te anti hial thina ni Christmas ate hian Christmas putar anga in thuamin naw pang sweet ei turte vorin mitam takti hlim tu ani ve thina kan in hau ngai lovin ke chu soilo kan fa te po kuta thak ngai heklo khang hun lai kha chuan ke ni nu pa tu ka hlim kha an ombi kherin ka ring lo thin fa hi mechi apali kan neya mi pa a ot em thina ka khongai ruwe hle thin hun te kal zelin kan pa chu nat na te nei chovin a khum bet ta der mai
min boral san khan ka tuarin ka dan kha mu mal po in ka hrengai lo ti chuan hun te akal ve zela kan pa thi na kum khat ve na chi a chuan kan tu mu masak ber ni turin kan fanu upa ber chuan fapa a hringa ka lom boxi kan pa ka ngai boxi chu ka trap na sa hle ni khuwa alo reya kan pa ka su na mi tuipo are evetial tial ma se ka thian nu rovin min boral san le a ka lung len azualin hreom ka ti hle mai ko har in riak te an trin nu in kan in lama ka thian nu thla chu aron che tranta kan in hnuai hi midang lu ati lovin arda nan kan mang thin chu ar in po chu ka thian nu rovi pasalin adam laya min siam sak vekani zandar som pani vel ani to ang kan ar ho chu an kak ta chiama ruk ru an lu ta niang ti ila kongka kan kal veka kalamu hi lo nen tala chu che thome mo in hnuai lu thom engma ka hrelo rang takin ka fanu sang liani nen chuan tlan thla in kan in hnuai kan thlen chuan maktak mai in tala alo lain khaya chung lama ar ho chu an lakak rina sa in lau nein an tlan chena sa hle bok ar in chu kan honga kan han en chiang chu le ar te chu an lo thal pheng phung maya tu ma ero mu tur an om lo ar lubung om nualin a then rap sanga ar cho polithina kan da chu engemo om tlat hian ka fanu sang lian ni chu na mu a hei arawan ang tin min ko mu ta a kan han en chiang chu le polythene lian lem lo taka chuan uluk taka hno ti hriat ngoi hian ar thi pathum lai alo omani chu an ring a in her veka an kokal nuai boka a then kom thlang lama an ron let phung bok tho chuana tur mun om engma a om si lo amak kan ti in kan kom char le kan kom thlang khum lian ate in kara khatia alo om ngot dan kha kan hre thiam lo hle in ke phei chuan ka hlauril ru to khop mai sang liani po a hlau ti hria takhian kabula aron tol choi choya ar ho te chu la chovin athi le adam te chu sem darin athi zong pai mai thei turin kan song bola sang liani hna chuan liani han pai lok ro hei ar hi kalo da felanga ka kal ngal mayang amak khop mai hetia an thi ngot tuma mu turan om silo tinwa nu pa chuan ar ladam ho da lut zovin kongka po chu ka kalve ngal maya ina kan lu sanzui ta ani man mo takin liani churon tlanin kongkhar bula chuan aron tlubok khup ta thak maile theile theilovin aron la bok wak na samai kapom tho ngala enga tinge tia ka zola in ala hlaulu tuk nge a soi buai nuaya ar kha tui khura mi pakhat te atiang te nuaya ka fa te pani sangpui le thazuali an ombo lai takalo ni khernen kan hlau hle mai in chunga chuan tlan lutin thut thleng pakhata chuan in ku achialin kan thuduna kei midoi mi lo ni nen kan pa ka ngai khop mai lianila enga tinge engei mu tia ka zo la in engma asoi thei box si lo chutia kan in thlem lai mek chuan light aron thim thuta mi pa pakhat na tur ti hria tak room thom hi kan hreta phut maile kan train sa in chet po kan chengam to lo room thom rual chuan ke pen thom po kan hre chhun zom ngal zata kan lamaron pantlat hian ka hria thok le khata pen thom chu are ta mak mai chutia mang ang taka kan thut lai chuan kan thut na chu ne so taka choi tu an om ti hria tak hian kan in bin ta a lianila kan thut na thut thlengin adel bedruna ke ka him hlava athim si inverter ti vel om ve heklo le bati po kan singam si lo om huna kan tongam trok ani si a thim tham kara chuan che ta har khop mai eng tin tinemo indap chopin liani chu ka hnuk chuaka chutia kan ding kang tur chu ka hnung lama hian min ron pot ta thut maile karak na sa in ka hlau em boka ka khur ngal hlok hlok current la chu a om har em mai le ngal kan trap deuh pur to then om hnai vai tu ma an la om si lo nen
kalampan hian thlai na chhun theina china chuan mi pakhat lian thave tak hi aron kal ti ka hmu thei min ron hnai zela ka zo na ron thleng ta ron kun hiamin chuta le kapiana hnulama ka thil hmu to zong zinga kala hlau ber mai chu ka hmu ta ni ka thian nu rovi mani loka boral ta ngei mai chuan min lo mel kiau mai adam laia min ko thin dan ngei chuan min ko ta a min lo zui vero ti pa in ka bana aron chela ka hlau lu tuk chu ka tal noka min von na chu a thla ve mai bok ngam le ngam lovin ka hoi chuaka tuma ero ka hmu to lo ka in rin lo lai tak chuan ka ke a manin min ron pot ta thut mai min hnuk dor hian ka hria ka hlau lu tuk chu ni kho shelovin ka omani ang ka har chu khuwa po alo war to a khuma hian mu in ka fa te chuan min lo bial thupa ka tupa po amang ang mel hle bok enge thil omzia tia ka zo chuan khatia min hnu rei lo te a khan current ron omin ka fa te sangpui le thazuali jin po an lo ho chi a min buai pui ngala ka lo tong vai na sa hle ani ome min lo tlai var pui ta zak ani ome an soile dan chuan khatia liani ka po chuan nu khan kalampana mi pakhat local kha liani chuan alo mu ve thova lavin thuthleng noya alo bi ru chuni in arthi azuk pai khan korami thu a mu a azuk en chian chuan ka thian nu rovingei mai chuan alo en reng mai ani ome chumia hlau chu theile theilovin aron tlan pheialo ni ina po reife omngam lovin chonpuya kanaute ina reife kan va om tak nge rei tak kan om hnu chuan let le in kan thil ton chu ria mual an lo omaniang chu min zot na sahlom hle soyero ka soi thadu vak lova ahnu ka hriat le danin ka thian nu chu keima chau ni lovin midang po alo ti boya ama mu te po an lo om nuk mai keini chau ati boy kan lo ni bik lovani chu